Rima Faki hi Muslim zinga Miss USA ni thei hmasa ber a ni. Miss USA a nih hma hian Miss Michigan atan thlan a ni a. WWE lamah pawh a lo inlan ve zuai zuai tawh a, film thenkhatah pawh a lo inlan ve thuak thuak tawh bawk. Miss USA atana thlan a nih khan Twitter-ah a thlalak pho langin Philippi Bungli chang 13 thu, Mi tichaktu-ah chuan engkim ka ti thei a ni tih hi caption-ah a hmang a. Hetianga Isua Krista ringtua a inlet tih an hriat hian Muslim tam tak chuan social media lamah an bei nasa hle a, Hremhmunah thawn liam nghal rawh u ti tein an tawng phiar phiar a, diriamna leh tawngkam chhe tinrengin an bei zui nasa hle a ni. Mahse chung zawng zawng chuan a rinna a tihchhiat phah chuang lo. An chhungkua amah chauh hi Kristian a inlet a ni lo a, an makpa te, A vahte leh a patea te pawh Kristian-ah inletin, a patea phei hi chu Kristian sakhawpui thiam a ni tawh nghe nghe a ni. Faki hi Strifa, Lebanon chhim lamah a piang a, Shia Muslim chhungkua seilian niin unau hmeichhia pahnih leh mipa pahnih a nei a ni. Lebanon tualchhung buaina avangin kum sanga zakua sawmkua pathum khan An chhungkuain USA ah an pem a, an unau zinga naupang ber phei hi chu New York ah a piang nghe nghe a ni. He hmunah hian a pain restaurant a siam a, a lun te pawh a lun ve hle thin a. Amaherawh chu September ni 11 a Al Qaeda ten World Trade Center an bei atang khan Arab miten harsatna neuh neuh an tawk chho a, an dawr pawh chu ti tawpin USA a Arab ho awm tamna Michigan lamah kum 2003 khan an pem ve ta a ni. An sawi dan chuan Faki hi Lebanese American, Arab American zinga Miss USA ni thei hmasa ber niin an sawi a. Muslim zinga Miss USA ni thei hmasa ber niin an sawi bawk. Chu mai ni loin Michigan State aiawh Miss USA ni thei hmasa ber a ni e, an la ti leh zel a. Hmasa ber nihna a ngah bawk a, mi hriat reng pawh a hlawh hle a ni. Miss USA a nih miau avangin Miss Universe-ah a ram aiawhin a inlan a, mahse hlawhtlinna a chang ta lo hlauh a ni. Kum 2016 April thla khan Faki hi Kristian-ah a inlet a, May ni 15 2016 khan music producer Lebanese Canadian Wassim Sleibai nen an innei a, fa pathum neiin hringnun an hmang mek a ni.